Tikhan mipui lam atangin zawhna chu kan chawl det ang a, keimah nichin a tir lamah khan ka sawi deuh zuai a, common question ka nei duh e ka ti a, chu chu thui deuh a chhan pawh ngai chuang lo va, an manifesto leh an vision tam tak an rawn sawi tawh a, khanga chhan sa deuh te pawh kha a then chu ni deuh nial nual dawn a, amaherawh chu pawimawh em em ka tih chu zanin a rawn kal khawm te leh mipui te pawna kan vei a nih ka ring a, Central drip khai kan inti reng mai kan state hi. Engtin nge kan chhan chhuang tih hi kan ngaihtuah ngaiin ka hria. Chu chu hei tuna 2022, 2023 budget atanga kan en chuan Mizoram sorkar budget ah khanin kan state pumpuiin a sum kan hman ral tur kan total expenditure tur atanga chhut chuanin state ina kan thawh chhuah ve state own tax revenue leh non tax revenue belhkhawm a kha 11.69% chauh a ni, 12% pawh tling lo. Chutih rual chuanin North East a state dang te pawh hi an lo ropui vak bik chuang lo a, entir nan Nagaland ah te chuan seven point something chauh te lo nia. Ka data neih hi a sual mai thei uluk taka kan zawn khawm ve chu nia. Assam hi sang deuh a North East ah 24 point something a nia, Meghalaya hi 17 point something, Manipur 8.16, Tripura hi 12 a nia. Mizoram hi a chhe ber pawl chu kan ni hauh lo. Amaherawh chu chutih rual chuan Hemi state own tax revenue kan tih leh non tax revenue a hi a danglam leh ta khami chhungah khan. Tah chuanin state own tax revenue tak tak a hi hei private sector atanga state hausa kan tih rawn an rawn hausakna chhan an sum lak luh an tih pun tak tak lai inngahna a nia. Khami kawngah kha chuanin Manipur te, Meghalaya te, Assam te nen hi chuanin own tax revenue leh non tax revenue ah hian keini hi kan non tax revenue A sang zawk tlat mai a, tax revenue hi hniam zawk a, chu chu state dang kha chu state own tax revenue a sang zawk a, non tax revenue hei mipuiin a tui bill eng eng emaw hei transport ah te pawh road tax kan tih neuh neuh khatiang bill chi hrang hrang chhiah lutuk anga va ngaih si lo private sector ina businessman tena an chhun luh huk huk ang ni lo deuh mipui chhiah kan tiang deuh a kha. Kha kha an ti nep niin a lang a state dangah chuan keini ah sang zawk tlat a ni. Businessman ho kan tih private sector kan tih tak takin a sumdawnna atanga an chhiah chhuna kha sang zawk thung a ni. Chutih rual chuanin state dang state lianah chuan hei Maharashtra te chuan bon khawp mai a anmahni state ina tax revenue leh non tax revenue a belh khawmah khan an kum khat budget atangin 57% central ah khan an lo innghat thui lutuk lo. Keini chu central in min pek loh chuan sum kan nei lo. Anni chu central pawn Pe teuh lo mahse sum khan thawk chhuak teuh a nih chu. Chuan hei Kerala te pawh 49.46 vel khan lo thawk chhuak daih mai an kum khat budget atangin. Chuan Karnataka te pawh 54.79 lawih. Chu chu engtin nge lo sorkar ta ula tuna party hrang hrang aiawha kan hotu rawn thu te hi engtin nge kan state sum deh chhuah ve kha. State lian kha chu pha lo mai la, eleven point something percent chauh ni tawh lo deuh a, 20%, 25% vel tal a kan tih san ve thei ang. Private sector atangin engtin nge state sorkar sum bawmah sum kan chhun luang a, kan tih muk thei anga a khawi kha nge kan focus ang tih lai teh kha sentence li nga vel diat diat chuan sawi thuak theiin ka ring deuh a, kan zawt teng cheu. Pu Duha atangin tan leh mai ang aw. Ale. A hmasa berin kan GSDP tipung tur chuan per capita income a san phawt a ngai ta a ni. Mimalin sum kan lak luh a ngai a. Chutang chuan kan own tax revenue emaw kan own non-tax revenue emaw kha a lo pung chauh dawn a ni. Tunah hian kan GSDP hi keini chuan kan ringhlel a. Figure dik lovin bul kan tan a. 2014 15 atang khan kan GSDP hi a let nga velin rawn pung thut mai a, Congress sarkar lai atang khan. Hei kan awih thei lo a ni. Tuna kan GSDP pawh hi kan awih lo a ni. Amaherawh chu GSBDP an tih san hian pawisa an puk thei tur a tam phah a, an leibat za a chhiarin a tlem phah a. Fiscal deficit percentage tlem angin a lan phah a, chuvang chuan GSBDP figure dik lo hi min pe thin niin kan hria a. Tunah hian kan leiban hi 31% vel a ni a, figure dik chu ni se 40% vel a kai daih kan ring keini chuan. Chumi chu a rawn intanna tur chu per capita income atang khan a ni dawn a. Tuna kan GSDP ah hian forest hianin 12% something a rawn contribute a ni. Engtin nge 12% hi forest atangin engthing nge kan hralh a theih lo a ni. Chuvang chuan hetianga figure dik lo inkaihhruai hi tha kan ti lo phawt a. Pakhatna chuan thlai thar kan lei ang. A rek hrisaina market chiang chaiin selected bikah kan lei ang a, chu mite chhungkua chuan kum tluana risk la a an thar chhuah pawh hralhna awm leh lova kut durh thlawn thlan tlak thlawn kawng kham thlawn awm tawh lovin kum tir atangin chiang takin hma an la ang tichuan an per capita income a pung ang. Pahnihna chuan chhungkaw tin leh tunah kan thalai te pawhin thiamna in nei a, tih theih in nei a, tui zawng in nei a, chemkalna zawng in nei a, amaherawhchu chu in tih theih reng, in tih thiam reng kha in ti thei lo tlat, tih theih lohna tlat chhan chu bul tanna in nei lo vang a ni. Chu bul tanna nei lo te chu banah kaitu, bul tanna nei lo tu te bul tan thei siamtu sorkar tunah hian kan mamawh a. Motor tang nam chhuah lam ni lo khan mihring kha a kaih a kaih chhuah a ngai a, a nam a innam hi chu kan duh ve lo keini chuanin a kaihin kan kai chhuak dawn a, tah chuan chhungkaw tin leh mimal tin khan party kan sawi dawn lo keini chuan rawn rawn lut ve la i dawng veng tih lam a ni lo, keini chuanin a trade kan en ang, a project kan en ang, hlawhtling tur a nih chuan number one. Number two ah amah kha mi rintlak, puih tlak a nih bawk chuan bul tanna kan pe dawn a ni phawt mai na. Tichuan a pathum lehna ah chuanin a processing te pawh kha a awm ve ngai a, value addition kha kan tih tel ngei ngei ngai a sawi ngai lo a ni a. Bul tan ni ringawt kha an lo duh khawp dawn lova, loan te an mamawh dawn a ni. Tunah hian kan thalai tam tak ina tih tur tha tak tak an hual pawn tih theih lohna chu bul tanna an nei lo bakah loan lak ngaihna an hre lo a ni. Loan an la thei lo. Congress sorkar in 2011 ah khan loan la tute tana sorkar guarantor a a tan khapna dan an rawn pu lut a ni. Kha dan kha kan paih leh a ngai a ni. Tunah MSME hnuaiah pawh loan la tu chu Central sorkar in guarantor a din sak tih kan hria a ni. Khami ang bawk khan a project in a zir chuan, a trade thlanin a zir chuan, amah mihring kha mirual el ding chhuak tur a nih bawk chuan loan a lakna turah khan guarantor ah kan tang dawn a ni. Chutiang khawpa sorkar in kan enkawl chung pawh a ding chhuak thei lo hi chu ding chhuak lo thei, ding chhuak thei lo tur an ni mai. Tunah chuan dinchhuah tum tan pawh dinchhuah ngaihna a awm lo tlat. Chuvangin kan tum chu kum nga chhungah mimal leh chhungkua, a bikin thalai, entrepreneurship leh skill development lampanga kal duh te tan, kha ngo tan khan dinchhuah theihna sorkar kan siam ang a. Kum nga chhungah hian a tam thei ang ber mahni ke ding theiin kan siam ang a, tichuan kan revenue te chu a lo pung mai ang. A lawmawm e. Chuan kan zawh kar thlak ve deuh ange. Pu Vanramchhuanga, bjp kha kan zawt daih teh. Pu Moderator, Nichina ka din lai khan Agriculture sector ah scheme tam tak kan neih kha ka rawn sawi chhuak a, ka sawi kim lo zawk a. Khangah khan farmers te tanpuina tur scheme leh an thar chhuah leina tur scheme fel tak a awm sa vek a. Tuna Pu Duha sawi kan rawn ngaihthlak ang khan Kan thawh chhuah a pun phawt loh chuan tax lakna tur tam a awm thei lo tihna tih kha kan chiang a. Chuvangin kan ram mipuite thawh chhuah an thawh chhuah ang ang te man man tawka lei zel a nih theih kha chuan khang atang khan mipui atangin tax engemaw tawk chu a lo lut ngei ang. Tin, lehlamah sorkar hmalakna kawng dangah tax a theih anga tihpun a remna leh a tha chinah chuan sorkarin a ngaihtuah te pawh a ngai ang. Chung atang lo chuan a pawng ataka state dang entawn a chuti tal chu kan ni tur a ni emaw Assam tih Assam Chawnzah percent ang tal kha chu kan ni ve tur a ni tih ngawt theih a ni hauh lova, kan ram economic dinhmun atangin zawi zawiin kan hrang chho ve thei ang tih chu kan chhan dan teh se. Awle, lawmawm e. Pu Sawta, kan sawm e. A zawhna kha central drip tih atang khanin a ni deuh tho a. Kum 2014 atang khan India ramah hian Central leh State te leh UT te hnena pawisa an pek dan ah hian ti danglam a ni. Planning Commission kha a awm tawh lo a, plan pawisa pawh a awm tawh lo a. Chuvangin chumi aiah chuan Niti Aayog, National Institute for Transforming India, Aayog kha a lo awm ta. Hei kan hre fuh lo a, Central ah khuan sem mai tur SEDP te lo zuh dil kan awm a ni awm a, hei hi thil zah thlak tak a ni. I pawisa bawm thin Planning Commission a awm tawh lo, thluak bawm Niti Aayog a awm tawh a. Central pawisa tam zawk tunah hi chuan 59% a awm a, for state leh UT zawng zawngin 41% kan insem ta a ni. 59% a hi Ministry hrang hrangah, Agriculture Ministry-ah, Transport-ah, MSME-ah an sem ta vek a, kha kha kan hman tur a ni. Hemi kan avail a, hemi lo dawn thleng hi kan siam hi tul em em a, chuvangin kan manifesto number one-ah pawh hian kan ram sorkar laipui berina a tum ang zawnga kan tih ve hi ngai a. Nichinah khan ka sawi khan kan ramin ram kan nei, mipui kan nei, asset ropui lutuk a ni. He asset ropui lutuk kan neih hi bank term-ah chuan leiba rulh thei loh, ziak bo mai theih si loh hi non-performing asset an ti a, NPA an ti thin. Keini chuan kan ram leh kan mipui hi performing asset, ram rohlu thawk thei bawk si a siam hi kan tum a. Chutiang hunah chuan central scheme te, state ina a puih theihna ang zawng zawnga puihte nena kan kut hnathawktute, kan lo neitute leh kan thalai rualte hi kan pui dawn kan ti a ni. Thil theih a nia state tam takin an ti a. Mahsengin vawiinah hian chutiang a vel ta lo chuan mahni tih tia tih hian chuan state sorkar hi kan lo re thei tawh thin a. Chuvangin tunhma Planning Commission an pawisa dah tlur thin a kha ministry hrang hrangah khuan an dah tawh avangin an scheme Prime Minister's Employment Generation Programme kan tih ang chi te leh thil dang tam tak hi kan ti thei a. Chumi hunah chuan keini hian drip kai tawh loin keimahni atang zawk hian central hi kan pui ve thei tawh ang a, keini hnen atang zawk pawh hian drip hian khai ve thei tawh dawn a ni. Umm. Lawmawm hle mai. Pu Ruata. Pu Moderator, i zawhna kha State Revenue tih pun dan tur tih kha tiraw? Aw. A niin ka hre deuh a, kha ti lo amah khan kal ka kha ti lo ka sawi ve mai dawn maw ti mahse i zawhna tak chu kan chhang ang e. Umm ngei sawi kha dik a, tunah hian kan state sum thawh chhuah hi a tlem lutuk a, chu chu kan buaina bulpui a ni. Chumi siam tha tur chuan hma lak a ngai a, nichina ka thusawi palina ah khan i a ruhrel kha chu ka sawi a. Chuta pawimawh hmasa bera chu sum enkawl dan leh khawn dan leh a pek chhuah dan siam that a ni. Tah chuan kan tih tur awlsam deuh mai chu short term ah chuan tuna kan revenue lak luh hi tuna mi aia tam fe lak luh dan awlsam deuh mai kan hriat chu a khawn dan hmang siam that a ni. Tunah hian land revenue bik sawi ta ila lei lei man hi LSC avanga kan chawi hi Mizoramah hmanni deuha Assembly a zawhna chhanna ah khan LSC land pass hi nuaih hnih chuang a awm a ni. Mahse land revenue lut chhut chuan khami pass awm zat nena tih khan pass pakhatah hian cheng zali vel bawr chauh chawi ang kan ni. LSC in nei a, ram pass in nei a, engzah nge in chawi in hria? Sing chuang te in chawi lo. Chawi lo an tam lutuk. An chawi a ngai chawi lo hian khawn chhuah a ngai. Chu tur chuan tuna department in a khawn let let hi dik lo a, khua ah VC in khawn rawh se. A collection kha VC kutah daih la, tuna land revenue kan hmuh hi a let deuh thawin a pung ang. Khatiang chi khan tih tur tam tak a awm ta a. Tin chu lo leh ah chuan eh hei sumdawnna chungchangah tax kan chawi nasa mahse sumdawnna ah hian tax chawi lo kan tam lutuk tunah hian. Hei an tax an chawina tura registration awmzia nei a tih vat vat a ngai a. Chuan chu lo leh a pawimawh ah chu eh englo ah khan nan tax ah bik ah hian ka sawi fo daw thenkhat phei chuan dawt i sawi aniang min ti thin a, ka thin a rim lek lek a. Damdawi in kan ngah viau mai a, Civil Hospital te sorkar damdawi in heti zat hi kan nei a. Nitin kan in entir ruih ruih a, OPD card kan la a, pawisa kan chawi a, X-ray kan te kan chawi a, ultrasound kan te kan chawi a, kan chawi char char. Mahse, Mizorama sorkar damdawi in zawng zawng atanga kum khata sorkara pawisa lut hi cheng sing bawr chauh a ni. Khawiah nge pawisa kha a nihna a luh chuan kan pawisa hmuh a pung ang. Chutiang chu a tam lutuk, quarter luah man sorkarin quarter a ngah lutuk mahse luah man lut chu sing pawh tling si lo. Kha kan siam that chuan short term ah maw a tirah kha kan siam that ngam chuan kan revenue hmuh chu tuna kan hmuh ai hian atanga chhut hian 30% deuh thuin a pawng chho thei. Chu chu awm a ni. Mahse chu chuan a la tawk lo. A pahnihna awm chu long term ah chuan kan sawi fu tawh kha a ni ta, long term ah chuan mipui zawng zawng chhungkua tiin sawi zawk teh mi zawng zawng tih a dik chu chhungkua zawng zawng emaw maw eizawnna nei zawng zawng emaw ang chi ina hemi mihring puitling zawng zawng hi chhiah chawi tlak a kan insiam angai chhiah pe thei tur khawp a kan insiam angai chumi chu kan thlen chuan mi angin kan tha ve dawn a ni mai chumi bak chu kawng dang a awm lo in ka hria. Umm. A lawmawm e, keimah zawhna bik deuh ania kan chei rei lutuk ang tih chu ka hlau viau a, mahse hei kan ram hnuk tak tak Central drip khai reng kan nih ringawt state dang te laka kan hmai uang thei lo te hi engtin nge kan tih ziawm ang tih lai khan i vangin kan uluk deuh a, tunah hian kan panel a thu zawhawm tak tak te hianin i lo ngai haw lo sela ka beisei tak chu in la chhang chhuak pha lo deuh. Private sector tih lena company, industry pui pui din nan chuan kan ram hi hei environment tih chhiat te a hlauhawm a, mahse service industry kan din thei a ni. Engvangin nge Sikkim in sum tam tak, vaibel chhe tam tak tourism atanga an lak luh thei kan tih chuan system policy mumal an nei a, tah khan service industry vek a ni tourism chu. Chutah chuanin Sikkim khu han ngaihtuah ila, kan state nen han khaikhin ila, Thil ropui hmuh tur pawn nei vak bik lo, kan tlang ram ang ve deuh tho hi ni. Kan Chenjunga tlang dung a ral khat thlir thei a, Buddhist temple hlui thenkhat a hmuh thei tih kha ni deuh mai a. Tunah Sanghnih 18 ah airport an nei ve tawk a, a hma zawng phei chuanin kem 21 a hla Bagdogra atangin Gangtok ah Bagdogra West Bengal ah airport a awm tawk a, chuan railway station lah hnai ber chu kem 20 chuang hetah Siliguri te New Jalpaiguri te ni daih bawk a. Chutiang khawpa accessible lo chuan tourist an hip hnem lutuk a, tunah khuan 75% of population khu direct leh indirect in tourism ah an depend a ni, an employment a. Chuan tunah khuan tuna covid laia an chet theih loh, tourist an hip theih loh lai ringawt khan vaibel chhe zaruk atanga zasarih an loss hmanin an hria a. Chuan covid issue an zia deuh a, October 2021 atanga March 2022 inkar chhungin Domestic tourist mi nuaih thum chuangin an tlawh a, foreigner 655 in an tlawh a. Chung atanga an sum lak luh tam dan tur chu zanin a kalkhawm te leh mipui ten kan lo chhut mai ang a. Ani Mizoram hian tourism ah engzat nge kan lak luh veng tih hi ngaihtuah tham a ni. Pu Moderator, i sawi kha dik khawp mai a. Chungte chu focus ah kan nei dawn lo mi, kan ti I sawi dawn kha chu dik kan khawp ngen mai a. chu a ni chu. I ka zawhna in chhang fuh lo i tia private sector tih leh ni tia ka rawn sawi chiah kha ni ta ni. Chhiah chawi thei tur khawpa kan inchawi len a ngai ka ti kha ni ta ni. Tin, tourism hi kan sawi fo a, a dik lutuk tourism ah hian potential kan nei. Mahse tourism kan ti duh nih chuan zu a awm a ngai. Zu awm lo na tourism a kal thei lo. Mihur pawh an awm a ngai. Kan sawi bawl ange chutiang loin tourism a promote theih loh. Tourist tlawhna hmun tak tak hi han kal ula enge awm in hriang chu. Chulo chuan a theih tak tak lo ni, thu takah luh loh chuan. Pu Moderator, kha i phalsak tho a, ni nichin a ka sawi kha, kan thalai te hian skill development ah te, entrepreneurship ah te hmalakna tur chance an ngah thiamna pawh an nei ni. Khatah khan service sector privatization a tel vekah kei chuan ka ngai a ni, tourism leh a dang zawng zawng kha. Amaherawhchu Engtin nge Sikkim in an tih, Gujarat in engtin nge an tih, South Korea in engtin nge an tih kan thalai te hian an hria a ni. Ti ve dawn ngawt se bul tanna an nei lo. Chu tak chu ni keini point chu bul tanna pek a ngai, an banah kai a ngai, loan an mamawhin guarantor ah kan tansak a ngai. Chuti chiah chuan khang kha an ti thei chauh dawn a ni. Khalai kha ka rawn point zawk chu nia. Awle, lawmawm e. Nia, ka zawhna in chhang fuh loh ka tih lai kha chu in rawn sawi det det tho a. Tourism a bik a kha chu example pakhat a ka hman mai kha a nia. Pu Moderator, kan sawi ve lawk ang chu. Awle. A chhan chu kan chhangin ka ria, kei pawhin ka chhan sual ka hre miah lo a. A chhan chu kan mipui leh kan ram hi performing asset a kan siam hianin i a mimal tin te, lo neitu te, kut hnathawk te, thalai te, mitin te an thiam zawng anga eizawnna mumal leh eizawnna ngelnghet an neih theih khan GSDP kha chu a pung mai a, tin keimahni income pawh a lo pung ve mai a ni. Mihringah hian human resource ah hian i thil tam tak chhuak thei a awm a, chu ber chu kan tum a ni. A lawmawm e. Kan beisei lai tak chu kan ti leh hram ang e. Private sector kan tihah hianin entirnan company na tunah chuan lian thut thei lo a nia, a bul tanna laiin rawn sawi a dik a. Mahse tun hma khan focus ah kan lo neih vak lo tlangpui niin ka hria a. Chu chu tunah hian Tata company ringawt ina India rama chhia chhun luh turu lutuk avang hian India sorkar hausak phah awk a. Chutiang deuh chuanin company lian pui pui khan an chhia chhun luh nasat avangin khang company neitu milian ho pawh kha sorkar pawn a zah lo thei lo a ni. Chutiang deuh chu Mizoram thalaite ah hian potential tam tak tuna in rawn sawi ang deuh khanin a awm a, amaherawhchu kha kha party hrang hrang hianin flagship programme ah han nei chhin ta ula, chuta tang chuan company lian pui pui thangthar ten an rawn siam anga, employment an generate bawk anga, chhungkaw tin ei bel a thleng a, chuan chhiah tam tak state sorkar an chhung lut bawk anga, chulai teh chu hei specific deuh a ka lo dream leh ka lo beisei deuh ania, mahse inchhanna kha inchhang A dik e. Lutuk ka tihna a ni chuang lo nia. Kan Chuta tang kan chuan. khawl hnuh hmasawnna kha Pu lo chhiar la. Moderator tuna pawh Thli thleng harh mek kawk alawm. mai ang. Kan engineer zir chhuak ten sorkarah luan tum lo. Company din ang u an tia, an din mai a. Kan doctor zir chhuak te pawhin sorkarah luh ṭal an tum lo. Hospital an din mai a. Chu ang chu a ni. Human resource a mihring mihring tangkaina kan Sual chhuak dawn a ni. Awle, a lawmawm e. Tikhan, khati han sawi ho nak nak kha nia chak awm kan tihna chhan ni.